Hei ka video hi ngun deuh lo thlir ula min lo ngaihthlak sak ula ka duh a. Hei tuna kan hmuh hi ka scooty tyre Venice ke a ni a. Ih ka fapa in a lenna ah perek a rap a, ih chu chu a rap sei deuh nge ni? Ih a rahna hmasa chu an hnawh tawh a hetah chungah chuan a tlanga a pangah hian hemi a wheel rim a wheel rim hian a lo a wheel rim chhungah a ni ta a lang lo tyre ah khan a zuk lang lo a ni a pawhna lai hi. Chu chu a zuk chhun pawp tel kha a ni ta a, tarang chuan ri hetah wheel rim leh tyre inkarah khan a rawn tha chhuak thei ta a, kan hmu lawk lo a. Chu chu veng laiah ka kalpui a, ih tah chuan an han en an han en kha ih an hmu ta a, khimi wheel rim nena a inhnekna laiah khan a zuk chhun pawp tel ta hei tah khuan ih pawn lam atang en a lang thei si lo wheel rim nena inkarah ih a zuk chhun pawp tel tihna a nih chu. Khu a kut zungpui mehna laiah khuan hnawhna a awm tawh a, chhipah khuan thil rah kha zum sei ve nek a ni maithei a zuk chhun pawp tlang tlang tel ta a, hei tuna kam vah hi a ni ta a. Chu chu veng lai khan an en a, a ka pu kan ti thei lo ang a an tia, ih thar lei mai a ngai dawn nih kha an tia, ih a la thar tha viau mai a, a la bawl tha em em mai a, rei fel a tlanpui theih tur tayar a la ni a, kan leina la rei lo a. Chuvang chuan a thar han lei ngawt kha pawisa lo neih loh bawk nen eh tinge niang aw a kan hawn leh phawt mai nge ka tia chuan a thar lei mai tur em mawn le aw engtinge niang kan ti a eh hei a kam vuh kum khu a a vih pawh tawh khu khi ih a hnawhna tur ih hmanga a vih pawh vang na khi a ni ta a a zuk pawp telna chu a zuk chhun pawp telna chu ih khimi khi a ni ta a. Ih a hnawh theih lo ang an tih kha a ni ta a, Venglai ih Saint John's pengah khuan a ni a, Pu David-a cement zawrhna sirah khuan beidawng deuhin ka haw pui a, a thar kan lei mai dawn mawn le tih a kan han in ngaihtuah a, kan han inrawn khawm laiin ngawi teh Diakawna ka zuk a leh lawk ang, tyre siamna hrang hrang awm a kan rawn kual ve reng reng ange ka ti a, hei helai hi he mite hi hei a tuna khawih duh paih a fel em em mai a, a ngawi chawi bawk a. A inthlahrun hmel a ni amah hrim hrim hi kan fak ve duh lawk a, eh a haw lo tura a pawi a ti lo tura ngai ila thain kan hria a. Ih ka zuk thleng kha kan sawi a, i hriam thei ngei em ka ti a, a nui mai a, a ho ve a tia khawi a tia ngai awlsam nasa mai a la a khawih zung zung nghal mai khi tikhian a hnawh a, a pawng khi i nawt mam rual dawn lo mi a thaw thei lo maw air a rawn thaw thei lo maw ka ti a nui ringawt a ni ah nge ni a confi lutuk amah kha maw amah hi hei hi a siam tupa hi confi tak a ni a nem mawlh mawlh mai a ih tube eh tubeless puncture siamna khi mi tuna mi kha kha a hnawih a vit lut tawh a a zai chhum tawh a tikhian a la pawng vang a ni. Eh a nawt mam lo reng reng a zai rual lo tyre rual khian a cut turah ka ngai a ni miah lo khi ti mawlh mawlh a a pam a umm tha e a ti eh lawng rawn ngam dawn mi ka ti ngam mi i ngei ngam lo vang a ti mai a a bei awlsam nasa mai a ni chu chu kan sawi duh a ni hei hi ah kan video ka la dawn nia ka ti a kan lak sak a eh a lo experience hle tihna a ni hei hi. Tuna hemi Diakkawn ami hi ih CP road peng ami chiah hi hei book depot opposite ami a ni ta hei a chiah a tah pawn ka la ring zel a ni Muaka tyre works tih a ni ta a hei ka motor pawh hi a ke hi thlak thleng ang hian ka tia ke hma hi a bawl vak tawh lo a ke hnung a la bawl a thlak thleng ila kan tia eh. Kal a ti zung zung mai amah hi kuhva te chu kan hreh a kuhva pawh a eng vak ngai lo a a fel ka ti lutuk mai a hei hi ah kan pho lang chak ve hrim hrim a nih chu hetah hetah Pu David-a dawr bula cement zawrhna bula mite kha ka va eng lohna lam a ni hauh lo a ih an ni pawh khan Kha kha an lo la experience ah an lo la hre fuh chiah lo pawh a ni maithei a, ka pu a thar i lei mai a ngaih hmel ve aw, a theih tawh lo ang an ti mai kha a ni a, tiang chuan tih dan hram te hi a awm ang em le kan tia a tih dan kha an hre chiah lo va, chuvang chuan an ni tan pawh thil tha tak niin kan hria a an lo hmu nih chuan tiang khian a hnawh theih a, a siam theih a ni tih kha. Ih a lang chiang hle mai hepa hian a bei awlsam lutuk a la a thlawn a a vit pawp a a thaw lai kha marker in a zuk thai zeuh a a thlawn a ih tubeless puncture ih a repair kit khan a zuk vit zawk a a zai chhum a a vuah a pam leh mai awlsam tak a ni a bei awlsam nasa lutuk a ni. Chu chu kan sawi duh lawk a nih chu. Khatiang lai lang lo lama pawp thaw awm ho kha a siam thei a, a hnawh phui thei a ni tih hi a proof chiang hle mai. Second rei lo te ah, minute rei lo te ah a proof hneh khawp mai. Hemi Hmuaka Tyre Works hian an tyre khawihtu pa hi hemi hi tuna khi ka motor khawihtu khi a thiam ngang mai experience a ngah hle ah la naupan hmel viau in ka hria a nia ti chung khian a thiam lutuk a hre lutuk a ni maw engtin nge mawni dawn le a ti ve lo reng reng a la a a ti zung zung mai a tikhan a pump puar pawp nghal mai a ni eh. Thiam khawp mai tih kha kan pho lang ve duh a, hei kan cover a ni. Channel a han dah atana tha in ka hria a, hetianga harsatna lo nei te pawhin lo awm ve palh thei a, ih perek zum sei deuh ina a in rah palh hetah a lang lo lama zuk hawlh pawp thleng khan a char theih tina nih chu tikhian a thar lei ngai lovin kimi ka motor a khawihna te nen khian a vain cheng zan min dil a. A na kan ti lo nasa khawp a, chengza ka pe a. Mahse hei ka motor ka a ke kan thlak tur hi kan ti leh thei lo a, a insut tlat mai tah hian a ke lo inlen hleih tlat mai a, a ke ngai ka vuah leh a kan thlak leh a. Nakinah scooty ke te reuh te in ka siam ve ang. Aw reuh lutuk. Apollo Tyres watch wall clock khi a mawi khawp mai hei. An phu huh thin tiraw? Kawng aw an rawn phu huh a, a khuk lutuk lo nan an phu huh thin a nia. Hei a kawi lo tawk vel in an phu a, tlan nuam tawk, tlan par par thei ni tih pawh hian. Tian siam lo law law se ti ti hian tlan law law zawk ila nuam zawk ang a, a tlan bawrh bawrh thei tho. Saw lam chuan Diakkawn bung bul silchar peng tak peng thuam lai tak kha a ni a. He lam hi Aizawl lam kawng a ni. Hei kan ti hlei thei lo a ngai ang kan dah leh dawn nih hi.